Genesis bung somthum le pathum tin Jacob chu a handa ka tin ngai te Esau chu a hne na mi zali te nen an lo kala ti chuan a fa te chu le ai hne na te Rakeli hne na te boy nu pahnih hne na te asem thlia tin boy nu te le an fa te chu amatong bera ada le ai le a fa te chu adota ada Rakeli le Josepha chu anung bera ada tinama chu an ma chuan a kala a u bul a thlen ma chuan voisari leisi in chibaya buka tin Esau chu ama lom turin atlana a poma a ir a chuktua a fopa tin an trap dun ta a tin Esau chu a handa ka meichia te le naupang te chu a hmua ti chuan iron hruai te so tu te nge ni atia tin ani chuan pathianin khongai taka ichi a lo apek naupang te an ni so atia chuti chuan boy nu te chu an mani le an fa te nen chuan an local hnaya an kuna chibayan buka tin le ai po a fa te nen chuan an local hnaya an kuna chibayan buk fe a tin chu minua chuan Josepha le Rakeli chu an local hnaya an kuna chibai an ron buk boka tin Esau chuan ran rol ka to zo zai te kha engti ziange ni atia tin ani chuan kalalpa emit katlum theinan ka tiani atia tin Esau chuan keipo in kanga kanau inei zong chu itani ro se atia tin Jacob chuan ni love imit katlun chuan khongai takin kaloman pek chakha mi pom sakro pathian mel muangin email ka muwa ka chunga ilom sia pathian in mi khongai wang le kanga awang hian khongai takin ka thilron pek chakha pomro atia ti chuan a thlema a pomta a tin Esau chuan ho ikalang ma ka hruai sakang che atia tin ani chuan hne na naupang te hi an la tet le beram rual le bong rual ka hne na om te hi no hruai an ni kalalpa isia ni khat chau po an khal chak lutuk chuan ran rual zong hi an thimayang kalalpa khongai takini chia lo ma hian kalla kei chuan ser tlanga kalalpa innem ka thlen ma lo chuan kama aran kal hi an kal thei tok ang zel le naupang te kal thei tok ang zelin zoimuangin koron chom zelange atia tin Esau chuan ka hne na om mi then khat te hi ka nu chia talang che chu atia tin ani chuan enga khermo kalalpa mitlun tir mai ro atia chuti chuan Esau chu chumini vek chuan ser tlang lampani na kir le ta a tin Jacob chu Sukot hmuna chuan nakala amatan inna sa a arante tan bukte asaboka chu wangin chunu mun ming chu Sukot antita a tin Jacob chu padan aram mata a local chu thlamuang takin Sekem khwa kanan rama om chu thlenga daikianga chuan apuan in chu azar ta a tin apuan in zarna mun chu Sekem pa Hamura fatane na tangin tangkaza in aleya chuta chuan mai cham asiama aminga chuan El Elohe Israel avua